Fa vawiinah hian hlanna hun kan nei dawn a ni. Khawngaihin lo chhuak sela. He lamah hian aw helaiah hian lo ding mai rawh u. Ah thlalak te duh thin a, a laiah hian ni sela a chhang e. Awle hei ah vawiinah hian naute duhawm tak mai Grace Lalmuanawmi Pathian hnenah hlan tur kan la nei a, a lawmawm hle mai a. Ih a pa hi Richard Lalawmpuia a ni a, a nu hi Christy Lalrinpuii a ni a. Ni 29, thla thum 2026 a piang kha a ni. Ih vawiinah hian a zawhna ka pe dawn cheu a. Pathianin naute duhawm tak Grace hi a pe cheu a, he naute duhawm tak mai hi Pathianin a duh anga a hman leh a enkawl tur leh a kut a awm tura duhthlanna fel tak siam in nih chuan Kohhran hmaah hianin in duhna lantir nan in ban ding lam lo thar u le. Amen. Amen. Awle, Pathian Thuthianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Psalm number 27 na, Ngaiteh fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, ril a rah hi a lawmman min pek a ni. Vanglai fate chu mi chak kuta thal awmte ang hi an ni, a thal bawm fa khat nei mi chu an ni lo e. Kulh kawngka a an lo te an biak lai pawhin an mawl tho lo vang. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Amen. Awle fanau te hi Lalpa laka kan rawn chan an ni a tih Bible in min hrilh a. He khawvelah hianin Mi thenkhat chuan lunghlu te an nei ang a, rangka chak te an nei a, tin, bank account-ah pawisa tam tak a cheng zawng te, a dollar zawng te pawhin an dah a ni thei. Chung zawng zawng chu khawvel thil a ni a, khawvel thil chu khawvel a hnutchhiah a ral leh mai tur a ni. In leh lo ropui tak tak te miin an nei a, motor changkang pui pui te, huan lo ram tha tak tak te an nei a, dil mawi tak tak te nen chung pawh chu khawvel a awm a ni a, a ral dawn a ni. Amaherawhchu Pathian ina ro chan min pek chu kan fate hi an ni a, hei hi Pathian hnenah kan hruai theih awm chhun khawvela mi ral ve lo thei a ni ta a ni. Amaherawhchu nu leh pa ten an hruai dan a zir leh heng naute rawn than len danin a zir loh chuan ral ve mai thei tho a ni. Chuvang chuan ral lo thei tura Lalpan a pek cheu hi enkawl turin ka duh che u a ni. Khawvelah hianin Hruaitu ropui tak an awm tawh thin a, chungte chu Mosia pakhat leh chu Isua Krista a ni a. Isua Krista hma hianin Mosia hi khawvelah a rawn lang tawh a, tuiah a awm laia chhar chhuah niin A awmtu atan a nu ruat a ni a. A nu chuan kum 12 zet mai a enkawl a. Tichuanin, Aigupta ram lal ropui ber Faro inah hruai lu a ni. Lal chawpui hnaite leh zirna insang tinreng mai training theih apiang training chhuak mi ropui tak a ni a. Mahsela, chu mai chu a nihna la ni lo. Aigupta ram lal Faro nih theihna chance tha tak a nei a ni. Chung ang zawng zawng chu thlahlel lo a, ama mite nena tih duh dah tuar thlang a, thlalerah tui leh chaw awm that lohna hmunah pawh Lalpa rinchhan tlat a, Pathianin a tiam ram Kanaan hruai thleng tura pen chhuak duh mi a ni a. Chu chu engvang nge kan tih chuan a nuin a tet laia enkawl vang a ni. Chutiang ang ti tura duhthlanna siam tur chuan a nuin training tha tak mai a lo pe a. Naute sikul hmasa ber chu nu mal chung a ni. Chuta tang chuan zirlai ropui tak a zir chhuak a ni. Pakhat leh chiah. Chung zawng zawng a liam hnuah BC pahnih pathum velah khan Isua Krista a rawn piang a. Chu Isua Krista chu nula thianghlim Marin a pai a, a rawn hring ta a. He nula thianghlim Mari hian lei leh van inkar a inrem tawh lo, leilawm dawhzawm leh tu tur a enkawl dawn a ni. Chutiang enkawl tlak atana chher puitling tura vanina a thlan chu ni a. Chuvangin Mari chuan a fapa Isua Krista chu theihtawp sawiin a tet lai atanga enkawlin tawngtaina nen a thiam tin rengin a lo enkawl thin a. Tichuan a nu kaihhruaina hnuai ah Dan a lo pek tawh te chu a zir thar leh ta a ni, a ti. Chutiang ang khawp chuanin a nuin a lo enkawl a, Isua Krista chu lei leh van lal niin chhandamna hna thawk turin chher chhuah a lo ni ta a ni. Nu te hi, pa te hi, naute tan chuan an tar chhuah, an entawn, an model in ni tur a ni a, entawn thlakin in awm a ngai a ni. In fa duhawm tak vawiina kan hlan tur Grace Lalmuanawmi hi Pathianin tihpalh thil thuin a pek cheu a ni lo a, malsawmna a pek cheu a ni. Hei hi tha tak maia in enkawl a, van thlen thleng a kuai turin in kutah Lalpan a rawn dah a, chu hna ropui tak thawk tur chuan Lalpan chakna pe zel cheu rawh se tih hi in hnena kan thuchah a ni e. Awle tunah hian tawngtaina kan hmang anga. Awle, i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, Grace Lalmuanawmi naute duhawm tak mai min pek avangin lawmtui hnenah kan sawi e. He naute hi Lalpa khawngaih takin kiselna tha te pe la, Tin, a lo than lenna kawngah tluk sual chet sual palh lakah te hum him la, a mamawh ei leh bar tur te sil leh fen te tlachhamin siam ngai suh ang che. Amen. Tin, a mamawh pe thei turin a nu leh pa te pawh Lalpa nangin ti chak la, hriselna tha pe ang che. Khawngaih takin a chungah ni angin lo eng la, A kal lam leh haw lam te malsawmna in vur ang che. Amen. Nu leh pa leh Kohhran leh mihring pui tan malsawm thlentu ni turin Lalpa i hnenah kan rawn hlan e. Amen. Khawngaih takin misual lakah te, tlang hrileng leh accident lakah te nangin hum him ang che. Amen. Ropuina leh chawimawina chang leh Isu Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen. Awle helai hian ti hian a inziak a, Seventh Day Adventist Church Mizo Conference nau hlamna certificate. He certificate hian Grace Lalmuanawmi, Pu Richard Lalawmpuia leh Pi Prisky Lalrempuii Fanu ni 29 thla tum 2026 a piang chu Pathian hnenah ni 25 July 2026 hian Chanmari Serchhip Seventh Adventist Kohhranah hlan a ni tih a entir. Ngaite fanaute Lalpa laka kan rochan an ni a, ril rah hi a lawmman min pek a ni. Psalm 127 chang thum Elder C. Zarual Elder PL Dingluaia te Hriatpuina in vawiinah hian hming leh signature leh helai hian ID ziah a ni e. Awle, khati zawng kha a ni e.